ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron bu masale vek cheu ani pasal tha thang tin liana bung som ni le palina ziak tu mala namte laldar khu ma chuan tuna hian kan thu ala top don hau lova lalwan khama hi ka hrechianga hetiang mai chuan atom hau lovang a han ti chara thang tin liana chuan lalpa tuna hian muang le chol man kan la ni love hei kan khotlang walten min ron fin taboka nak tu khi kan ha dam zet nuwa nak tip maya bung zol kholam kan pan le ngal hi tha in ka ria ti in angai dan chu a han soya pasal tha za chuna po chuan ni lalpa keipon thanga soi kha adikin ka ria ti in alo tui ni ve zata laldar khu ma chuan au pa te chu mit menga han ronin an ni ho an lo buk ta clear a chuan nak tip maya bung zol kholu chil tur chuan thu an ti tluta atu ka chuan milu te lamin ne na ruai chu hlim takin an kila lungzim khwale se on lampo khokhat ang maya khosa hovin lengi te po an bang big lo chu tiang bokin thom lian ale chongpui po in chu hun chu am taka mangin an hlimna ti bo thei tu an mamo lo khop mai chu tiang chuan chu ni chu mang liamin a tho ni na tan chuan an in pu cha le tanta lungzim kholama tangin tlangwal somthum chu an han thlang chuaka se on lama tanga ron kal zong nen pasal tha za chuna le pasal tha sai ka pahovin bungzol kholam pan chuan an in chir chuak le ta an khuwa hian tlangwal ti tham an oman ring to lova enghuna po thlengse kho chung chulu chilan tumani kara zan khat ria thowangai dona wangin man mo vut lo chuan kalan siama ne na changhlim le lukhai to te an ni na chuan ti phurin an mabak po chu hupur na le hlauna reng an nei lovani heti lai hian bungzol kholam po an tlangwal zong ti thei deuh tho rammua chuak an ni awangin ne na changa an ron kir le ngei an ringa an pasal tha te chua tuk maya koilam kho pasal tha rual wal upa posena howami somli zet an pasal tha sai ka pate an ron let le tak mai lowa wanga an chin bi paron thleng te po kaltir du lovin an omzui ta kha ania an pasal tha khai manga chu an ring tok em lungzim khua po an op nge an ring to ani hetia koilam kholamin an khua an han cham chil ta ka chuan thang tin liana te tan po olsam takalu chua ngot thei an ni bi khau lowang le thang tin liana te po chu bungzol khua an hnai ve zela nauril tram hun vela chuan khodai chu an in chir thleng ta chulai muna chuan han chol ha damin thang tin liana chu kholam lo thi thlai masatur chuan a chuak ngal thuaya ko chua lung do apawalai pakhat in thom that nana thing tuai pu ho ha chol vai bel zuwa lo thua mu chuan khwal pang zin ni om taka thang tin liana chuan han pan hnain kapu he khua hi far lama ni em kapu te tlo tura zin tum kania kong kabo peka katin zon thiam ta chia lovani tin a han sota chupa chuan chik zet hian thang tin liana chu alo en ha thang tin liana chuan amma palai zing alo tel ve to awangin alo hre chuak ani aring man hiala ma se chupa chuan thang tin liana chu hre om polang lo hian ikal tumna khua zong ani hau lo mai hei chu bungzol khua ania I kho soi chu ka hriat ngai avani lo ve o kan lalpa mutala anin alo ko mu theyang che ani lo point tun lai hian koilam lamin min cham chil lai ania anni ho point an lo hremial mai theyasin ti in alo changa thang tin liana chuan oho ka tet lai devakal khakania ka kal thei mai ka in ringa sin le awa boi thak don ta vele o peng thuam ni lo zo ka khan ka kal pe ka ni chu in kholut lovin ka kir le thuai zok mayange cham khomuang man ka ni don si lova ka kalsan le zok mayang che ti in
poi ti mel zet chuan a han oma chu pa po chuan a khonga i ve hle mai ani tak chu mole o iron kalna athui om sia han ha dam zet la thaturania alo ti pui ve boka thatak chuan an in then le ta a thang tin liana let le in thu thar a han nei ta ka chuan an han in ron khom thale a pasal tha za chuna chuan zanlaya chet kan lamai don em ni koilam khuate an om zongin kan hup thei don si lova a han tia pasal tha sai ka pachuan thang tin liana chu a han ena ani chu lo bu ngawin thang tin liana chuan pasun i thu ka hniala min ngai sak lo la ti in a han ngoi data chuta ti hian ruwa man na chu ka neya kan lo tum lok angin kho chung hi lu chil tum ta ila ka vunga le che nge ta te khan mi panga ruain tlang lama khian chhota sela thala an ka phang na atangin tan mun rem sela an thal fang mor chu hal alin in chunga an ka al vele an buailai tak den chenin chet keinin lo tho ve thung ta ila a thalo mo a han tia pasal tha sai ka pachuan ke point thanga soi chu akong nuk nai ber ni in ka ria alo ti ve zat boka pasal tha za chuna chu han kiai sakin thanga zong iral rel thiam na hi kan chhor le don ani hi tia han fakin hun bichil taka po ngai tuana fing taka nei theizel mai chutluk lowa in ti hle ani thang tin liana rem ruat ang chuan ka vunga te po tlang lama chuan an lon chhong hal thuaya thang tin liana te po mei khuron chua hun ngak chuan an om taran mai tuibur muam da vela chuan kho chung zona mei khudum chho tan mek chu mu in kho chung lama mang ang au thom chu an kheta boka chu vele chet la zui ve ngalin kho chung lampan chuan an tlan chuak ta thang tin liana chuan a thal lek chuak chunga ma ruain a hnunga se on pasal tha te chuan an ron zui boka kho chung an lu atanga mi pa an mu to phot chu an kap thlungal top mai bung zol kholam po chuan chutia bean han to ta ka chuan lo om mai big lovin in kang thela buai te ti lo pawalai chen chuan an riam nei ang nen an ron thok chuak ve ngal zata koilam pasal tha rual te po chu ron thok chuakin an feiken te chu an ron kho chuak zoka thang tin liana chuan feiron thlok chu lo bumin a thal fang chu a han kap chuak zui zata a matong ber chu thal zui ngal thuain an in pom chil zui ta thang tin liana chuan a thal chu leya han the thla in a fei chem chu alek chuak zoka a ma zona mi chu na zeta han chun zotin a fei chem chu rang tak mai hian a han phoi chuak le ngala a bulami te chu avai thlu pop maya chuta lal in lam chu chak set hian apana thom liana te po chuan rang taka zui ve ngal thuain pasal tha za chuna te chuan thang tin liana te zui tum an mel ma te chu an lo bei boka lal in chu koilam pasal tha te chuan lo vengin lal tuala chuan in ring takin an lo ding thap hlom mai thal le silai te chuan lo kapin thang tin liana te po ngen mu le thal fang te chuan afu mai lo nan thing khon rem changa te chuan in phen pa chung zelin an tlan koi zora koilam pasal tha te ho chu an hnai ve zel mai koilam lampoin an thal le silai te chu da in an chem chu an phor chuak ve ta thang tin liana te an ron hnai viau ta mo tia chuan bo chil turin an ron pen chuaka koilam wal upa posena chuan anaw te chu han fui thatin koilam pasal tha te kan zam ngai lo tia aw lo pa chuan thang tin liana te nen chuan an in pom chil ta an tang aw thom po chu a tha in chulai hmuna chuan an in vai sen ta zuai maya thang tin liana chuan wal upa chu thlur bing chatin an chem te chu a in khak ringhal chor hlom mai wal upa chuan tharum nen han bei ngial ma se thang tin liana chu a khan mol lo khuanu ruat pasal tha te hi zong minaran ta na bei mi an ni tlat lovani thang tin liana chuan ne so fe a fei chem chu han lek chuak fuin wal upa chu atol nung dora
beilet ve na hun po chu anei lo wa cha ni e alo in dang ram rama athin lunga chuan zam na ron omin chu chuan ati chak lo zual hle le ngal ne thang tin lian ala chu aphur don chawe moti turin aleu zek zek mai sia au that that pa a fei chema har vai thin song wal upa chuan alo dang zo lo thel thin ani chuta thang tin lian a chuan wal upa posena chauta deuh chu hria in thapui han thole thutin a fei chem chu a han vai de sok maya a ngonga tanga thisen chik chuak thot khopa han sa sakin wal upa chuan a ngong chu rang tak chuan adom ngal thuaya chu vele thang tin lian a chuan adul zona chuan han vai le fua in ril bot nuang chuan le a chuan atlu sop ta nuai mai a thian te ma a po mel ma ho chu an lo thlu nual to a thang tin lian a po chuan mel ma te chu a bo zui vele ngala a hnung lama tanga thom lian a sa tum tu pa chu han sa thu nokin ama ron sa tum tu pakhat ron zuang kang lai chu a lo tlo thal thuai maya athin hnuna chuan han vit zui ngal hroin api a hril khuma be mek chu zuan pa in dar oi nop khop chuan a han sat zuya an pathuma in veng ton zuin hriaman han vai chuak ta tak tak mai chu lo dang zo reng an om lo koilam lampo mi panga bak daman om talo an zinga upa ber chuan tlom thu chu aron au chu puita an hriam te chu leya da tha in an thing thi ta far hloma thang tin liana te po chuan nun hum du awanga in pe te chu khoi zui to big lovin an kut chu an phuar sak ta veka an ma ni lampana pasal tha za chuna te ron kal mek chu lo ngakin koilam mi la dam chun te chuan an pasal tha sai ka pa an han muzet chu makan ti in angai na an va han khelo tak em chuta pakhat chu ron tong chuakin nang hian kan lal phat sanin melma te lama itanga bo nang ma awanga kan tor na hi hria em in chin kan hriat tak lowa wanga in hnu ron bi in hetiang hi kan thlen pha ta ani hi ten om lu tuk ti in chila han cha khum thota athin rim kheramai pasal tha sai ka pachuan naute u in ril ru tur chu ka hethiamin ka dem hau lova cheu ma se thudik tak ka hriat nu hian kan lalpa ta na rin om kha ka thei ta lovani lo ti dam thluamin akal san zui ta khomi pui te chu tlangwal then khat chuan lo khal khomin lal tual lam chu an ron pan pui meka in kang then khat te chu mi pui lam chuan an lo thel mit to in som ni lai chu akang manani an lalpa suala wanga an tor na chu anasa in an khota chuan chiat hlen pha na tur ani nge yang le tuna chuan an khuwa tlangwal ti tur po chu an om to lova rol thar tlema zong chau chu an bang to a pawalai chena tha saka omin adam chun chu som lo liam an om love aba kho zong chu nu naw le tar chak lo te chau an ni to a hetiang din muna an din ta ka chuan an chung te emo khodang lal an bel chu angai ngei to ang le an chung te emo khodang lal an bel chu angai ngei to ang le pasal tha za chuna chu lal leika a chuan han lon chawin thang tin liana le pasal tha sai ka pate chuan an sui ngal thuaya lal in kong khar chu han pot hong thuain lal le upa te lau mang ang chu an lo khur dar mai lal nu le afa te phei chu khumpui lama an lo tombo zo veka pasal tha za chuna chu achem thi sen la far fap la hum run chung chuan muang changin lal in chung chu apen luta en po en thangam lova lo mel zak zakin ama zonga lal chapo le lal dang te hnuai chia thin kha tuna zong tlomin a om ve ta ati thei tok chu aza ngai na dila an nu na zo sak thin te ang bokin ani po chuan ati ve angai don ta ani pasal tha za chuna chuan nang lal ten om le ver ther ifa pasua sual na po haidera kan khuang ei po run tum tu hidam tak ini nek love ti in apan ta cheu mai le upa ho chuan pasal tha za ngai hramro kan dik lovani kan nun himin zo hramro an lo ti lom loma
pasal tha za chuna chu an lo mel tlok mai ani ma se pasal tha za chuna mela chuan za ngai na reng alang tlat lo lalpa sama chuan a han tham lopa i ro rel na ten om taka wang hian i khua in enge ator ta khi imit nge in han mute ti in kongka lama chuan a hnu phei ta dora chuat te chu a hnu na lama chuan a kau heu huau theya lalpa mang ang meng phar chu khongai thlak om tak hi ani thang tin liana le pasal tha sai ka pate chuan upa te le lalnu le afa te chu pon lama ron khal chuak ve in anwahan mang ang te lul em lalwan khama chu leika chuan han tham thovin a khomi pui mang ang taka loading te chu a han en tira chiang takin an thlabar lai khu thlir te khu tiang chi khuan khotam tak hi ilo soi sa to asin kan khuang ei po he tiang amin da tum hian bum na ten om tak i wala ni lom ni nang ni ang lal sual te awang hian poi soi lo tam takin nun na an chana mi pui te thabarin in siam thina ni hi ti am hai si che ta han en pa chuan tuna chuan lalini na awangin i chung kwa le upa te nen inun ka zuang tun nuwa he tiang thil hi a thleng le ani ngai chuan lo hriang che tia amilu lak chem chu han muin hei nge hian ilu ka lang ati khum ta sia maya lalpa po chuan lo mel tak hian alo en verana chuta pasal tha za chuna chuan mi pui lam chu han enin in lal ver therna awanga in tuar ta hi poi ka ti pui hle mai cheu afa pasua sual na haidera kan khua thlenga runa tuma wangin he tiang din mun hi in thleng ta ani tin afa pa in an lal fanu aru bodan zong chu asoi fai ta veka mi pui ten thu dik an han hriat ta ka chuan an lal pa chu an hota khera mai tuna chuan kan lalani to love ama awanga tor hi kan du to lo an mani chan nan kan ding le to ngai lawang ti in an thin rim tlang hle mai nu pakhat chuan abula lungkut tum tia vel om hi han charin thitlak ini tin alung ken chuan lalpa chu aron vom ta sia maya lalwan khama oma tak chuan ridupin anati chu a then chak mai chu ta le midang ho po chuan an bula lung chu charin lalpa chu an ron vom ta sup maya thang tin liana te chuan in chung lama lu pui vat lo phei se zong an vom hlum du hia lang le tuna chuan ka chang ei zo tu te doral an changta ati ni a thleng ve ta pasal tha za chuna chuan mi pui te chu top tur han ti in ole keini chu ti hian kan kholam panin kan le dona in om dan tur chu in lo rel fel mai don nia koilam mi le sa kan man te ero kan kho thleng kan kai thungang an chung thu hi chu kan lalpa in la rel ro se tia han soin leika atang chuan a chuk thla zui ngala liam te naw nei te chu om hlom bok ma sela tuma nun chan an om lo awang chuan in boy som ngai lu tuk lovin khua chu an mi man te nen chuan an chu santa khoruna thok chuak ma ni sela an lalpa du dan angin tuluma an khai sak talovani an kholam pana an mabak lim om tak lo thleng tur ngai tua chunga pen sau savin an kallam ngot ai chuan an phei khai po azang tawa mai kara zan khatan ri anu chuan ni po atladon suartia an khokot chua chu in chir thlengin pasal tha za chuna chuan bohla a han cham fan tarai raya chumi zo chuan a chengrang chu han ka puak turin anaw te ho po chuan an lo chon ve thuaya an hlim thom chu an ri chel chul mai boka kho chung lampo in an thom chu lo hre thuain pon laba an ron chuak ngala tuna chuan pasal tha za chuna po in mel hlim tak puin mi pui te chu ama son thei to nge yang le rang takin an lalpa hne na thu thlen tur chuan tlangwal pakhat an tir ngal thuaya lalpa in kho chunga lu tura thu aron ken tir angin kho chung chu an dai lu ta se on lampo an mani khomi te ang maya lo chei bolin nula ho chuan mel hlim tak puin an khota na ding te chu ar ke ziak te lo banin
nui har pa chuan zufang te chu an lo in tul bora chong pui le thom lian a po ar ke ziak te chu in banin hlim tak chuan zufang thlum tui zet mai chu an lo in fa ve boka thang tin lian a te po nula ke kani in ti chin ngatin an lo bor ve tho mai chutia an in lom zo nu chuan muang changa lal tua lam chu panin apuya noi chuan an in zui hul maya lal le upa te po chuan an pasal tha te ram mu chu leika atang chuan an lo thlir thapa lal tual an thlen khom nu chuan mei cher te chu han chi eng thluin lal pa chuan ka khomi pui du tak te u kan pasal tha ram mu te hlo tlin na ne na an ron ho thei hi kan chuangin an ni awang hian kan khua poin thang thata hlo le don ta ani hi kan tha ti chak tura ron thok chuak seon kho u nau te chunga lom thu ka soi mol boke ti in pasal tha za chuna chu an chin soi tur chuan a han som zui nga la pasal tha za chuna chuan khotlai lam te ani to awangin an chan chin tlang pui chau chu han an chan chin tlang pui chau chu a han soya mi pui te po chuan ho akut lo bengin an thom thangwa chu hriat anuam hle mai laldar khu ma chuan kan pasal tha rammu te hne na hi aro puin naktu ka se patuain hne na kan lo mang a hantia upa ho po chuan an lalpa chu an lo do let ve hlom boka mi pui lam po chuan avoi ni na atan hne na an han lom le thei tur chu an hlimin an kum kho soi atling hial ta ve ang le chuta lalpa chuan an mi man te churip chunga akhung tira zanri ei khamalal ina chuang kai turin pasal tha za chuna le pasal tha sai ka pate thang tin lian te chu ati nuwa an trin dar ta a zana chuan ma taka lal in chu chuang ka in lal le upa te ka atang chuan thang tin lian te hne na chuan lom thu soina a chuak ol lova thang tin lian te tan po riat anom rualin an in tlarun pha hle loi thung hazu te chu han suk thale in an hlim thom po zanre ei kham chau mani sela a thalar lar hle mai laldar khu ma chuan heile zan in zong kan hlim na da thari in rorel lami han tan phot mai teang u tia bul han tanin kan mi tang te chung thu rel pa in an riam kan man sak te ti dan tu ri han soi tlangila a han tia thom chu are dak mai chutia an ngoi tla ta ka chuan lalpa bok chu ron tong chuak le in anar kai tu kan pasal tha te lama tang khan thu han ngai thlama sa ila a han ti le ta ka chuan pasal tha za chuna chuan lalpa keini ngai dan te lul chuan eng thu figma ova po chuak heksu ma se chutia kan ngai dan te min han zo ta ka chuan thu chep chel chete ka nei hi ka han soi ve ange kan mi tang te hi in tiam kam na nen chua ni sela an hriam kan man sak te ro se on kho u nau te nen hian zat le zatin in sem tamai la ti hi ka ngai dan chu ani e tia han chol datin thanga te du dan angin pasal tha sai ka pa in pu cha theinan koilam mi te hi la hren ri ni bok ro se ti in a han soi chun zom nga la lalpa chuan kan pasal tha thuak phim zet chu thu si honi thiam na ro e tia han fakin au pa te chu a han mel kuala upa chula chuan kan pasal tharot na kha tha ka ti rualin se on kholal hne na lom tu soina om thei bok ta se tia arot bel na chu tha an ti tlang hle mai lalpa chuan upa chula nge I don kim thine kan moi lo na tura po min tua moi le thina ni han ti in ole kan pasal tha le upa chula du ang khan ni ro se on lal hne na chuan kadar bukim thazet hi ka thonange atita chuti lai chuan thang tin liana chu ron ding chuakin lalpa keini lama zong lom thu soina engma angai love lu sei dan anga phut let om hau lova kan in puitlan hi a hlu ber zo kani tia lo narin chu ero an pom sak lo chiang hle mai lalpa chuan heng kan thil ti te hi lom thu soina lam ai ma in
kan in u nau zual thei na na ti kan ni so ke engkima he kho ni hi u na wangin chansat le zatin kan tho dun na chuan kan in sem zelang a han ti ta ka chuan thang tin liana po chuan adik na china omani ti ria in a hnial zui du ta bik lova hetia in po takarawan re lai hian koilam kholama po an mitir te chin hria tur aom lo tak zela chuan an lalpa hovin rowan lo rel ve mek boka lalwan phunga chuan kan pasal tha te chin kan hriat lo hnuwa an hnu bi zuya kalwal upa te thok chuak po an re zui le zel ta ka chuan ngai lam po a tha ta lo ve a an chunga engpo thleng thei ani awangin ro ran re ka ma kan lak nge ngai don ni in alange bungzol lampo an re makdana engemaw tak zong thil thlenga om ngei ni in karing tlatani chuti ni lo se zong an hne na tangin chanchin engemaw tal chu kan hriat a hun to ani tia upa te chu han mel kwal dan danin angai that lo na chu alian kheramai upa thur linga chuan lalpa hui khom tu om lova kan tlangwal te tir chua ngot chu him lo riawin ka hria alo ti vara lalpa chuan engpo ni se atha lama chelama kan ring kan rol thowangai sia wangin ti dan kong kan dap chu angai ngei dona kan nau te chin hi naktip thleng han ngak le phot ta ila chuta engma hriat zui tur ala om lo fo chuan thutlung na mu mal tak kan siam don nia ti in thutlung na fum fe po nei hlei thei lo chuan thu chu an da taria thang tin liana te po lungzim khuwa chuan ni hni ngot an cham le ta an khotlang wal te chuan biak thatan hlo in nuam po an ti hle a se on khotlang wal te chu an khomi ang maya enin lengi te nen po thinlung lo in sui zoman om nok mai thinga tanga an mel ma te ben thiam na te chuan ngai sa na hlo tirin lungzim khotlang wal tam tak chuan an chung en lara ma se zirtir na tha dong se on tlangwal te ero indu na le chapo na pakhat ma an nei lo thu atua te po chu an in ngai tlom em veka an cham chung po hian mei thai le patung in thom that ngai te chu thom that sakin lungzim khomi pui te po in an nuna chuan zirtur tam takan nei ti an in hrechiang in an mani awang chuan an lo hlam chia to po chom nunin aom le pha ta hial zo kani ani thum tu ka chuan thang tin liana te po an kholama chuan ho an tumta pasal tha sai ka padu than na in an mani chu azui don ta ani ma se an kholama achung te huai phot chu angai don awangin an tan chuan a ol sam mel lo hle mai rem ruat na thatok tak chu an nei nge anga yang le an lo mu ani vai zongin dam kim chuan an kir bik lo mai thei ani thang tin liana te an chua don chuan lalpa hovin akhonot chuan an thla hi ani bera reilo te chung in chamchil ma ni sela in ngai nan na thuk tak chu an nei manani khuwa an chua sana tanga atuk ni avan lai zo lai chuan koilam khoram ri chu thlengin chuta chuan an cholta thang tin liana chuan pasal tha sai ka pa chu han pan na in tuna chuan ramri kan kai ta boka mi te po in min lo bi thareng theya hetiang ngota kal ho zong a fel lo de vin ka hria i chung te kan chan thei nan talpo khodai kan thlen thleng chuan kan man che angai don ani ti in a han rona pasal tha sai ka po chuan thang tin liana ngai tu na chu finga ti in ama le a chung te him thei na na ruwa man na asiam thiam chu ro puya ti hle mai chuta nui varvarin thang tin liana chungai san mel taka han enin idon kimin ruwa man na po isiam thiam thine a lo ti saka an han kal le nu chuan thang tin liana soi angin pasal tha sai ka pachu akut phuar sakin an kaita chu tiang ruwa man na chu nei ma sela kong laka chuan an film khurin mi to thut pala an kal na tur chin chu an bi ma sa zela chutia an kal zel lai chuan mual ni dana tlangwal thahnem tak ron in zui chu an mutatlat maile thang tin liana chuan mu chian tumin thingkunga chuan alon ngal thuaya
a ler sang lai atang chuan a han thlir wanga an riam ken te ne na a han mu tel ta ka chuan rang lutukin leilama chuan a chuk thlakangal thuaya heta kan lo chan mai hi afin thlakin ka ria a han tia pasal tha sai ka pachu thingkung lian vak lawa chuan phuar betin thingkung ranga chuan an lon san ta diak mai tuibur muam da om vela chuan pasal tha sai ka pa thinga an phuar be chu chiang lo ruai ron hu in tlangwala matonga ron kal pakhat chuan pakap nangma ini em ti in aron aular lara pasal tha sai ka pa po chuan alo chon ngal thuaya alam pana tlan mayan tumlai chuan an zinga ma huai tu ber chuan lo khapin lakal ri su thangkam po ani theye a han ti ta ka chuan koilam tlangwal te po chuan an ron pan zui talova chuta chupa bok chuan phim khur tak le mai nei hau lovin abul vel so thli thlai masa set te u thil che zeu po in mu chuan in kap ngal don nia tia thu han pe in uluk tak chuan an han en le masa zeta in au phak maya in nai chil an ni to awangin pasal tha sai ka pa chuan chu pa chu an khomi ani lo ti alo hre thei ngala khodang pasal tha an lal ten an cha ani chu aring mai ani an zinga chuan a hian ngai lo tlangwal te po chu an kat nok hlom mai an hun tiama han pela koilam lal van phunga le upa hovin eng thuma an han hriat tak lova khan an then om tlang vum kholal ngur zama kholama chuan lamkal tirin thile da thahnem tham tak ma thea an pasal tha chalu atum kha ania an lalpa po chuan lo nar phal lovin pasal tha ming cher tan mek zabila chu tlangwal rual som thum hruain atirta an ni ho na hnuaya koilam tlangwal zabor vel nen an ron thok chuak ta alo ni ole bung som ni le pali na chu tikhan alo top le ta bung som ni le pangana min lo ngai thak sak le theu don nia